tan chauh. Ziaktu Dua Chen Hrang. Class kan bang chu in lam panin ka haw a, ka hnung lam atang chuan Hey Rendik induh pa tiin min lo ko va, ka hawi let a. Duh dang ni lovin Tlani ngei chu a ni. I haw tawi maw ka tia ka tih chuan haw tawi la min hmu dawn a mi tiin a nui deuh tat tat a. Hemi kum hian Hmawlsawm pahnih kan zir kum a ni a. Tlani chuan exam a hnai tawh ropui sia engmah thiam pawh ka nei lo. I bulah ka lo zir veng a ka zia deuh vang. A ti a. Aw le, lo zir rawh, ka ti a. I duh lo emaw ka ti a ka tih chuan dawheh viau suh tiin min chawm nghal zat zat a. Nui uar uarin in lam kan pan ta a. Zan a lo ni a, Tlantei chuan min lo call a. U Dik, Hmingte nen kan lo kal dawn aw, a ti a. Aw le, nang hi zawng Hmingte mai i nia, nge Hmingte hi i mai zawk tiin ka nui a. Sual thiam em mai, ka dah dawn aw, a ti a, a dah zui nghal a. Tlani leh Hminga te chu an lo thleng a, kan lehkha zirna room ah kan lut ho ta a. Tlani nen hian kan naupan lai atangin kan inkawm a, ti hian kan inkawm chho ta reng a ni. A hmeichhiat pui te aiin min kawm tam a, kei pawhin ka kawm tam ber a ni nghe nghe. Ka ngaihnain ani pawhin min ngaihna em em a. Nikhat chu Tlani chuan rawtna a siam ta. Ka thiante chu naktuk video ah hian An bialpa ten thil pek an pe vek dawn a, min awh fik nasa thei lutuk. Ka bialpa lem a lo tang la min ti a, kei chuan Ai teuh lo, i bialpa nih ka duh lo ka ti a. Aw, ni khat chauh alawm tiin min ngen chiam mai a, ka nuih a za ang reng hle mai. Tichuan, a bialpa ni tur chuan inremna kan siam ta a, a tuk a lo ni a, min lo call a. Hei, U Rindik, thiante hovin leng ho vang u an ti a, i thei ang tiraw? Nalh deuhin inchei rawh aw, tiin min lo hrilh a. A thiante chu duh dang ni lovin Puipui leh Zamtei an ni a. An bialpa ten an sawm a, Tlani pawh an lo sawm ve lo ni. Ngaihzawng ka nei ngai lova, ka zei lo lutuk bawk nen ka hupur asin aw. Nalh inti ve tak chuan Tlani chu ka sawm a, a room atang chuan Min lo nghak rawh ka hman tep a ti a. Tlani chu a lo chhuak a, U Dik enge an a tha em? Ka en reng a, Wow! I inhmeh lutuk ka ti sap a, ni e. Tlani hi hmeichhiangin ka en ngai lova, vawiin atan ka bialnu a nih dawn takah chuan ka lo en chiang deuh nge ni? A hma ka hmuh ngai loh, a hmui hnuai lam langsar lo taka phir deuh chu inhmeh ka ti hle a. A pian mawlh chu nawlh chiang a ni. A sam a tan tawi a, a nghawng aia sang hretin a thuam hnuhakin a zir nge ni? A mawng bawr te, a malpui mum nalh tak te, a awm bawr te leh a nuih zawnga biangsum rawn lang thin te kha. Wow! Inchei thiam hle mai ka ti a, a hmain tiang tak hian i hmel hi a tha tih ka lo hre lo reng reng. Ka bial nui nih vang zawk nge ni? A tih chuan, I uang a nih chu, thiante bulah fiamthu mai mai tein i awm vel ange aw. Tiin an nui deuh var var a, tichuan kan inphur chhuak ta a. Hemi ni hian chawpchilh taka kan tih avangin thil tha tak pawh pek ka duh nen hun a awm si lo va, silver zungbun chu ka leisak ta ngawt kha a ni a. Kan thiante chuan thlanmual pengah min lo nghak a, kan va thleng a, kan thiante chuan, Tlan! I bialpa chu dik a hi maw? I lo va inziap thei em em? Tiin min lo fiam hlawm nghe nghe a. Tichuan, Uaime Park lam pan chuan kan inkhalh chho ta a, kan thleng a, keimah zawk chu ka lai ru tlat nia mawle. Kan thiante awm dan chu kan intawn a ni ber e. Thiante chuan tuisik lo deuh te an lo keng a. Lem ve ta che an ti a. E, min hrethiam ula ka ti ngai lova ka tih pawhin an duh si lo. Vawi khat chauh tiin min pe a, ka hnar thei ta bik lo. Ka lem zawh hnu rei vak lovah chuan ka zam chhe lutuk pawh chu a zia ta viau mai a. A hnu lawkah chuan intihlimin thla te kan la kual tan a. Tlani zungbun chu a thiante chuan a van mawi ve an tih sak a. Tlani chu a lawm thiam kher mai. Tlani nen chuan inkuah chungin thla kan la a. Ka pawm kang a, romantic tak takin kan la a, a rei deuh hnu chuan kan thiante chuan kan piah deuhah min thut san hlawm a, sawi tur a vang tan chiau hian ka hria. Thutthleng an siamah chuan Tlani chu a thu a, a mal chungah chuan ka mu a, ka sam te chu a zut a, ka thil in kha a thawk nge ni, a hmel a tha em em a, min en dan te chu A thutak viauin ka hria. Ka thiante lah chuan min lo mitmei deuh sek a, fawp turin min lo ti chen bawk nen. Ka tho chhuak a, ka kaih kuah a. Tlan, ti lui che ka tum lo, mahse i rem tih chuan ka fawp ang che aw, kan ti ngawt a. A ngawi reng a, ka inngaihtuah fim vat a. Aw, ka van mawl tak. Kan thiante chu inngaizawng an ni a, keini erawh kan ni ve lo thung. Tinge an tih ang apiang kan tih anga ka ti a, a biangah ka fawp a, Tlan titeh hawng tawh mai ila ka ti a. Midang ho chu kan hawnsan ta a ni. Zan a ni a, Tlani te inah ka phei a, Tlan ka ti palh aw. Tiin vawiina ka awm dan avang chuan ngaihdam ka dil a. Hemi ni atang hian Tlani hi a hmelthat zia ka hre chiang a, ka ngaina zual emaw ni ka sawi thiam chiah lo. A bulah chuan ka hlim em em a, ani pawh ka kiangah chuan a hlim tih ka hria. Kum khat a liam meuh chuan engtik lai khan nge ka lo hmangaih hman ka hre lo. Ka hmuh dan leh ngaihdan chu ani pawh hian Min tawngpuiin in ka hria. Nathan class kan kal dun a, kan haw rual a, tu dang kan ngai bik lo. Nikhat chu Tlani chuan, U Dik, Hmingtea hian min ngaizawng a, vawi tam tak min duh thu min hrilh a, ka chhang duh lo va, a rei tawhin a sawi ngun tawh lutuk a, min hmangaih tak takin ka hria. Nizan khan kei pawhin ka duh thu ka hrilh ve tawp mai. Mahse, ui ka zak e. Ngaihzawng tak tak ka nei dawn chu nia. Tiin nui var varin min hrilh ta a. Tlani thusawi chuan min deng na hle mai. Ka nghing dawt ni berin ka hria. Hemi ni atang hian Tlani chu ka hlat hret hret a. A kianga ka awm chuan ka thik a, ka na a ni. Keiin ka hmangaih em em a. Min hmangaih ve emaw ka tih laiin midang bulah min kalsan a nia. Ah! Min lo hmangaih ve lo hrim hrim zawk a niang e tiin mahni ka inhnem a. Tichuan, ka lehkha zirna room ah chuan Tlani leh Hmingtea chu an thu dun a. An sirah chuan thuin lehkha chu kan zir ho va, kan thiam lo te inhrilh tawnin pass ngei thei turin ṭan kan la tlang a. Tlani thian tha tak ka nih avang hian Hmingtea pawh hianin min ngaida ve hle nghe nghe a ni. Room ah chuan lutin lehkha chu kan zir ho va, Tlani leh Hmingtea te chu inhnaih takin an thu a, nuam an tiin an hlim hle nghe nghe. Tlani chuan, U Dik, ai ka ning e, ka thiam thei lo. Tiin a meng nur nang nang. Ziah tur tam ang reng bawk nen a tho nalh a, ka thutna piah lam deuha thut thleng pakhatah chuan a thu awn deuh diai a. Hmingte nen chuan kan ziak mawlh mawlh a, Tlani chu ka lo ngaihsak lem lo va, a lo muhil a, a lo mu kawm deuh chalh a. E khai Tlani chu! tiin puan laksak ka tum a. Hmingtea chuan rang taka thovin a kawr chung a hlip a, a sintir nghal a. Ngawi reng ka thu leh a, kan inziah fel chuan Hmingtea chuan Tlani chu duat takin a kai tho va, an haw ta a. He mi zan hian kan lehkha zir kha engmah ka rilru ah a lut lo, ka rilru a na ve ringawt a. Vote tih hmel taka Tlani a mut a, puan zawn sak ka tum khan midang duattu a lo nei tih ka hre tawh lo. Ka ngaihtuahna a bik mup mup a. Tinge hetia ka awm? Ka bialnu pawh ni si lova, kan inngaizawng pawh ni lo. Ka thian tha tak inngaihzawng a nei a ni mai a, tiin mahni ka inzawt a, ka inhrilh bawk. Mahse, awmzia a nei teh chiam lo. A hmel ka hmu apiangin duat tak leh inthlahlel taka kan awm thin lai. Tumah kan mamawh lo emaw tih tura kan hlim lai khan tinge ka hmangaih che ka tih mai loh tiin ka inzawt leh thin. Hun a liam ve zel a, Zamtei pawh a bialpa nen khan an innei tawh nghe nghe. Puipui erawhin a la nei lo. Puipui chuan, U Dik, Tlani nen khan in inhmangaih viau khan ka hre sia tinge? min ti a, sawi tur ka hre lo. I chanchin a sawi reng a, i bulah a hlim ber asin. Midang duh i nei zawk ami? a ti leh a. Puipui, engtin nge i hnenah ka chanchin a sawi thin? tiin ka zawt a, Puipui chuan, In inthen dawn khan Tlani khan U Dika hi a duhzawng ka ni lo aniang, tunah phei chuan ngaihzawng ang pawhin min en lo. Hmangaihin duh mai la ka duhna ringawt chuan a theih lo alawm, a ti a, I dik lo zawk chu ka ti lo, mahse a thinlung erawh i ti na tih ka hria tiin min chhang a. Puipui, Tlani hi ka hmangaih lutuk asin, thian kan nia, kan hlim em em a, mahse ka hmangaih ze hi hrilh nachang ka lo hre lo a ni, tunah chuan a tlai tawh. Ani chuan, Aw Dika hi in inngaizawng emaw kha tia? tiin mak ti takin min en a. Ni e, kan inngaizawng der a, a tak ram erawh a nachang ka lo hre lo va, ka ti a. Puipui chuan, Ai, Tlani khan a beisei che a, a hmangaih lutuk che asin. Kan chanchin zawng zawng chu zep theih a ni ta lo. Puipui chuan mak a ti hle mai. Kei chuan, Tlani chu tunah hian an inhual tawh dawn a, engmah a hre tur a ni lo, ka ti a. Tlani chuan min lo khawl a, Aw dik, tinge min va tlawh duh lo ve? a ti a. Ka buai lutuk a, ka lo leng dawn nia, ka ti a. An inhual hmain hmuh leh chu thain ka hria a. Ka va leng a, kan pahnih chuan bathlarah kan thu a, a kut ka vuan a. Tlan, ka ngai dawn hle mai che, pasal i nei tep tawh sia khua har dawn mang e, ka ti a. Ui, min ngai lo alawm, i lo len duh lo hi, a ti a. Thil dang dang sawiin kan tih tih zel a, ka koki ah a lu a lo nghat a, a tawng siam siam a. Zan a tlai deuh tawh a, hawn zai kan rel ve dawn ange tiin ka chhuahsan a, pawn thlengin min thlah a, Mang tha aw tiin a kut ka vuan thung a, ani chuan, U Dik, La awm la tiin ka mitah tak min a, a tlai tawh em mai tiin ka hawsan ta a. Thla eng thlir chungin in lam ka pan zel a, ka mittui a lo luang ngei ngei a. Puipui ka phone a. Puipui, Tlani te inah ka leng a, ka haw deuh chiah an inneih ni te, fa neih hun tur te ka ngaihtuah a. Ka phal lo a ni. Mahse, tih theih ka nei si lo. Khawngaihin a ni kha ka hmangaih a ni tih leh a tel lova khawvel hmachhawn hi ka zuam lo a ni tih hi min lo hrilh sak dawn nia tiin kawngpui chu ka cross ta a, motor horn a ri tuar a, ka nghing deuh laih a, engmah ka hre ta lo. Ka harh chhuak leh chu Tlani chuan min lo thut chilh reng a, I lo tha tawh maw? tiin min lo bia a, ka thu chhuak a, chutah ka hmaiah Tlani chuan min beng thuai a, Mi apa? tiin min kuah nghal a, U Dik tunge ka hmangaih che tih chu har viau ami? Ka hmangaih che tih aiin i nunna lak hi nuam zawk a mi? a ti a, a ngaihna ka hre lo hle mai. Chutah Hmingtea chuan, Thiana, tinge ngawi renga i awm le? Kei aiin Tlani hi i hmangaih zawk a ni. Chutiang bawkin Tlani pawh hianin a hmangaih takzet che a ni. Ka lo chhuahsawn phawt ang che u aw. In enkawl tha ang che ka thian tiin min chhuahsan ta a. Tlani chuan, I la ngawi reng dawn a mi? a ti a. Kei chuan, Tlani, ka hmangaih che. Ka nun leh ka thinlung, ka engkim hi i tan chauh a nia sin, a ti a. Min kuah a, Kei pawn ka hmangaih che. Ka thinlung hi i tan chauh a ni e, a ti a, kan bula awm ve. Puipui leh a thiante chuan kut beng meuhin min lawmpui nghe nghe a ni. Awle, tichin kha ni rih mai sela. He story ziaktu Duachen Hrang hianin a story ziah phal taka min chhiar tir avangin ah he video kal tlang hian lawmthu ka sawi e. In zavaiin ni hman nuam, chaw ei tui, mut tui, mang tha vek u le.